When a movie kan en how tur hi. Thai Netflix series lartak Girls from Nowhere aminin episode ming hi. Social love ani. He movie a hian nano may baka ui kan mudona tinabial pa hana aron lang don bok ani. He movie tira hian zirlai no pangtam tak chu. Hlim tak main school tual zola chuan an lama. Ma se chu tia hlim taka anum lai chuan. An zinga chuan meiche pakhat a ming nano lo kala. Chu tia hlim taka an lam lai chu an re ta thap. Ma se nanoi chuan hlim taka ron chok phur le in. An vai mei chuan hlim tlang takin an lam le hauta dial. Chu mi nu chuan nanoi chu mi pa pakhat. A ming hana nen chuan an lo in bia. Chu tia zang khai tak le. Hlim taka an lo in biak lai chuan. An school mi videographer pakhat chu ron kal na in. An pahnia anom dun lai chu thar ron lak sak. Ti chuan thala tu pa chuan zo na zo tin. Facebook a an pahni ming choya page siam turin atia. Tin an page minga chuan. Hano vua turin atibok. Nanoi le hanapo chuan nialem lovin. Thalak sak tu pa in ti turanga ati ang chuan an tia. Facebook lama an page po chu rin ay takin aron lun chaw. An pahnia anom dun lai lom tu an tam hle. Pakhat anom tlang lai lom ve mi lo tu aum. Ani chu hana bial nu niin. Aming chu wu yani. Hana le ui te hi reitak in ngai zong to ma se. An ze brutlata. Hana le nanoi te page nu tang phei chuan. An lo lar tak e mawangin. Ui nena anin kar chu. Azep chun zom reng ta zoka. Ui hian bial pa lar tak nei du ma se. Chutia nanoi nen khera anin per chu. Angai thalo hle. Hana po chuan angai thaturin le. Thudik alapuan chu wat tur thua shila. Chuti lai tak chuan thala tupa kha manmo takaron kalin. Nanoi bau thu aron shila. Chu vele hana chu thau chuak ngalin. Ui sa chang lo lekin nanoi zong tur chuan atan chuak ngal. Cameraman po chuan atnunga aron zui vezel. Ti chuan thoman hriat na lam bedroom a chuan kal ngalin. Chuta chuan nanoi chu ni khoshalovin alo oma. Pon lama pom chuak ngalin. Aron har nu chuan nanoi chuan hana akwa. Chuk chu mu awanga a hlau thu soin. An che velami ta chuan an lo lom hle. Ma se chuti lai chuan. Ui chuan thik mel takin alo thlir reng. Midang ho chuan in ngai zong tura ngenin. Nanoi chuan a chang maya. Hana po chuan an larna atopa hlo wang chuan o ti na chang. Chuti lai pei chuan wui a thinarimin a thik hle. Midang te chuan in kwa tura ngenin. Hana chuan nanoi chu awakwa ta. Ti chuan hana chuan mi zong zong mu lai chuan. Anin ngai zong thuan puang ta. Ti chuan nanoi in wui chu ngayom deuh in aron nui. Chu thil thlen nu tang phei chuan an Facebook page po chu alar chak hle. ตัวง่ายมากเลยตัวง่ายกว่าพวกเราอีก nano เนี่ย nano เป็นเด็กใหม่ Ani tel chuan hana le nanoi te inkar chu alar chak hle a. An school le mun dang danga an fence te komkwal thinin. An skula in ngai zong te zinga lar ber. Din mun an hau ta hiala. Tin nano le hana te chuan. Fence tam takan nei ta ka wang chuan souvenir tam takan buat saya. Chungan souvenir siam te po chuan. Loma hlo in chal po akal hle a. อันนั้นเป็นน้ำดื่มหรือเปล่าครับฝั่งโน้นเก็บไว้นะครับ Facebook lama an larna po chuan ma son zelin. Zan khat chu hana chuan a bial nu. Ui nena in bia in mu an tuma. Ma se chu ti lai chuan nanoi an bularon kal. Ani chuan mang thalo nei thu le. Abula huna man hri du thu a shila. Ti chuan hana chuan a bial nu. Ui laka athutiam chu abo pelle ta. Nikhat chu an school tol zola chuan dance party an nei le a. Ui chu a thinrimin a thik le hle. Achan chu nanoi le hana te. Mi zong zong ma a hlim taka an lam dun wang ani. Ui thinrim chu chulai hmuna po chuan pei lovin. Room phakata chuan a luta. Thinrim taka a lai chuan. Hana chu ron lutin. Ui chu ron thle matuma. Ma se ui chuan heng thil zong zong hi anin to thu a shil. Nanoi nena anin kar chu dot ani thu le chu chat wat tura shilin. Ma se hana chuan a Facebook fence le alarna achana hlo em wang chuan a hniala. Ni hni ral ma ati theilo tur thu a shil. Chuta ui chu thlemin adin mun sha thiam hri turin nangen. Ani po chuan a hria thiam thu a shila. Chutia hlim tlang taka anom mek lai chuan. Nanoi mei baka cameraman
le midang te ron lutin anom dan an ron hmu trap chunga tlan chuak ngalin hana po chuan azui ve ngal avoi thum nan ui chu a thei hil le ta hana chuan na noi chu room pakhata chuan vazui lutin ti chuan hana chuan ui ne na anin kar zong zong chu na noi ne na chuan engkima hril ta vek atir chuan na noi chuan hria thiam lo mel deuh angin a awm ma se chu mi hnu chuan na noi lungai le hreum ti mel chu ronin thlak thutin hana ron mela anui ta vak vak maya หลายคนในโรงเรียนนี้ ti chuan na noi chuan heng thil zong zong hi an Facebook page lama an lar ma dei to a hria to thu hril na noi chuan an pahnih inkar ama zawkina chhut cha tumani chuan ui ne na an chungchang chu mi zong zong a hril tur thu hril ti chuan a larna zong zong le offense te zong zong po a chan vekang tin na noi chuan hana hne na chuan a thil tumte hanan ati cheta thiang lo thu a hrila tin hanan na noi om dana hmu chuan ngai thalovin a chuak ta vata ti chuan na noi thangkama chuan hana le ui te chu an tal ok ta ti chuan chung thil ti top tur chuan hana le ui te chuan mi padang ruain na noi chu zui boya ngai zong der turin an ruaya an thil ti tumpo akal tluang viau ma se ui na noi le mi padang thalak aruka mi zong zong hmu thei tura a phodon lai chuan azir lai puidang te chuan ron hmuin thlan lak sak luai luaya ti chuan ui chu atu ka tang chuan na noi le hana te inkara tlazep tum anga thangin mi zong zong mei chuan an ngei deuh vek to maya in soifia tumma se tu man an oi lo an ti du da ron ta zoka na noi le hana te fence chuan ui chu an inkar po then tum tua an ngai ui ero hetiang thil ti top tur hian a beidong lo ti dan sang sang an ngai tu hnui na to pa chuan na noi thi hnuwa chi heng thil zong zong hi top thei turin an ngai ti chuan an pahnin anom tlang thei to don ani heng thil te hi hanan alarna a hmangai wang mei mei ani na noi hne na hana nga letar pein ui mulava in chunga ron chho lai chuan a hnung lama tangin ui chuan ron bei thutin chumi hnu rei lo te a chuan thom shein in hnuai lama chuan na noi ruang chu alo let renga hana chu na noi ngai tu hmelang taka ron kalin ambulance ko vat turin midang chu a hrila midang lo hmutu te chuan an khongai hle amai ro chu thil thlendan dik tak chu uin in chung beratanga namthla ka tumlai tak chuan na noi chu ama du thu nge in chung beratang chuan azuang thazoka ti chuan hana po chuan ui ron biain thil thlendan zong zong chu a hril veka hana chuan chung thil thlenwang chuan alom hlea ma se ui ero na noi om dana hmu wang chuan angai thalo a hnu deuh chuan hana chuan phone call dongin hospital lama kalvat turin an ron ti hospital lama chuan avakal ngal tavat an fence tam tak chuan kongan lo kian sap sap ti chuan hana chuan na noi ala thimi alawani ti chu azuk mu ti chuan doctor chuan hana hne na noi chu abial pa ni wangin adam chung zonga boipuya ngai to tur thu hril tin kalsan mi lo turin atibok hana chuan thlan tur danga nei to lo ti chuan hana chuan na noi chu lara du luata chuan a hmangai le du mi lo na noi chu adam chung zonga ain ko langai to don ani atopa chuan ui le hana te chuan an thil ti wang chuan engman hlo pha lo natna le in chhirna chau chu an nei ani ta ole he channel hi munamin tia thain ti ni chuan min lo subscribe sak ve turin kan ngen chawa kan movie recap te min lo thlir sak chhun zom zel turin kan ngen khal bok chawani Can anybody out